thil tu te chi bai vek ule hei voin chu thil duam lo deuh mai thil tha lo deuh mai mizo te na kan mizo pui te chunga kan ti tura karin ngai lo kan mizo pui te mai ni lo eng nam po ni sek tu chunga ma kan ti du lo tur khopa karin thil te nom le za thak a thleng tlat maya eta namdang visual tak tak te ho che dan tura kan lo ngai to thin kha kan mizo te chunga nge mizo le mizo chunga nge alo thlenga tu na ya hei kan mizo no la te Singapore laman ha thoka anom na sajia kan thianga housemate in tam takan oma tin damdoi lama thok te le mon sang sanga thok te po an oma mi tam tak tuna hian eizon na nein an kho samek ti kan thetheu ome chung zinga chon mi hring mi zenang lo tak tak te midang lam tak tak te mi phakar deuh te mi sual deuh te mi fel tak te mi in cheng vong tak te le mi in cheng vong lo te mi nun kholo tak te le nun kholo tak te tam takan omang chung kara chuan tuna kan ron soi tur mi sual bik tak mai hi oma kan hel riat pakhatina aton thil ton rap thak zet mai hi mi ron hril tir phei chuan oi ngai na po ka hrilo ni lo don son ngai na po kha ka hrelu tuk lowa kalo nui ringo ta tir phei chuan amak ka tilu tuk zok kha amang an thlak zok ani bolin tana chu mei che problem thin tlang pui min tam takina har san nan nei thin period buai chongchanga ania ani hi Singapore a om chho tira tangin a period amumal theilawa kum ni thumvel om to hnu po ala mumal theilo te chewa doctor te po ronin ain en kola thei to pain en kol hnuwa a beidon zia le sheomati zia le a boi thlak zia a ma side effect ani ina sajia te a ril ruha zia thupung ina soi satlia an thian nu pakhat bula iso an thian nu chuanin damdoi thadeu mai ka ria sin chul chuana nia etiang period tha theilo tan po hian a thalu tukania tin a soi mua tichuanin chu message zong zong tele engkimanin biak na te en tur le mu le tur hian ala om veka la da thaveka tichuan tikhan damdoi chu anin peya ani kha Singapore lama Mizoram atangin a han thlok chowa anin muwa anin peya cholima sa masale khan ni somparuk July khan damdoi chu anin peya chu damdoi chu cheng sa nga in aleitira cheng zali somli pathum man tin IMRP a ainziaka chu damdoi chu engdang nilawin mi February stone tikha Google han search sin ma teule engdam doi nge din shemayang chu damdoi chu naw ti tlak na tura an damdoi man thin ani mi February stone 200 mg chu aleitira cheng sa nga in aleitira chu takara adam doi chu hetia mum nga om tura ni la in amum lian ber chau hi pakhat chau hi aleitir le ta zelani adang zong apoi mo na tur naw ti tlak nan enga tan polo mang don ni se he adam doi hi akim lawin apoi lai ber chia pe adang zong thil poi mo danga thok tur ni ngai ho hi hian a tro fai na tur an ti te le a thisen chho na tur an ti ang chi te ning ka ria mi thiam te nan soidan chuan chumi po chu pelawin he amum lian ber chau hi pe inbum na po inbum le chho na tin poisa in ei sakna mishing taksatana hlo om thei tur thlenga thil ania arap thla khop mai empon se ama soi hi ngai thla phot taila chumino kan soi zom le don ni pura thokin ko oma kum thum item ko om ve to Singapore ka kala chang yang ka period thi amumal lo ve lu to ka boy ve thei lu to ka ma se mi na te kan om se kan nan na zong zong te kan she se lo na zong zong te ka han soi vek arem se lo wa chen hi angai ve em ma te han soi lo in ka tuar ve char chara chan kum ni kha kan zawa chanin to na ko om na ka pi te ina hianin ka in son ta ka pi te na ka in son po hianin ka le soi me lo wa ka period that lo tho hi ase ka taksa a hianin ai effect ka mai ti bol na sa theilu to ka hi ka mang ang lu to ka pi ne na hianin ka soya ka pi chanin appointment te min siam saka dam do ina te min kal puya kan pa ni kan ba kala ti kan chanin ka pi ra tha the lo dan te doctor ring lo zo ta ti kan dam do te min cho a ke ya thathum e min cho a ke ya ase om ja hi anei lo lu to ka Singapore jo chanin han ni na te kan lo oma har sa ve takin poisa te lâu này rừng việc lâu nền Singapore in thì rồi a hậu tak lu tu ka hote dam doi hote a po hianin India poisa sang chong sen je ki anga ya wang hianin boi thak ki ka tilu tu ka chanin ka thian nu heta Singapore na thok ve thin tho hi har sanna ani awangin aron ho Mizorama chanin ron kal le hi atuma
chuanin kan in be thina ka period tha theilo kamang an thu te hi ka hrilh thin ani chuanin ani pawh chuanin i ka period theilo dan te ka thi nei dan ang te kan sawi khanin ani chuanin hetiangah hi chuanin chhul thluah fai te hi angai thina chhul thluahna damdawi te pawh a lei thei a lawm atia chu chu i lei thei ami ka tia lei thei e atia ani chuanin i leina a hmaa i leina nu chu tha deuhin min lo rawn sak la ka thi nei theilo dan te ka awm dan te hi min lo hrilh sak la ka tia ka thian nu hi ka thi nei theilo dan te ka hrilh veka aw ka lo hrilh sak dawn si ania atia a lo hrilh a tikhan kan in be chho a chuanin kan in be chho zela chuanin min lei sak thei tur thu kha a rawn zawi a mahse a man hi a to lutuk a sanga lai ania sanga zathum a ti zawk chuanin sanga zathum ania a to ve lutuk a tia a pawi ka ti lo thi nei that theih lo chu a hriawm em mai nei that theih ka duh zawk to deuh mahse langin min lo tih sak hram mai rawh ka ti a ani pawh min hre thiam lutukin awle a ti a chuanin sanga talin min lo dil sak vela ka tia awle a tia chuanin mum thum a awm a a tia awle ka tia chuanin tikhanin kan in be chho a kan in be chho ve zela ani pawh hetiang hi ka ring phalo a tikhan Singapore a rawn thlenga damdawi te chu min pe a sanga a ka lei kha MRP kan en te khanin zali le tih man chiah te kha a lo ne ama bulah te pawh ka va sawi a avan to em ve hetiang te chu sanga nga han in lei tir a tlem a zawng te chu lo hlep pawh ni se kan la hre thiam a sanga nga han in lei tir chu a rap thla le lutuk ei lo mai ka duh thleng let le dan te min lo buai pui te ka tia chuanin ani pawh chuanin a buai thlak awm e chu tiang ka tiang a receipt pawh awm lo a lei leh nga chu ti kha ti khan a rawn sawi a ka ti buai bawk sia keimah pawh ka in thla hrunh ve ni chuanin tikhanin ei lovin ka dah leh char char a chuanin a pawi lo a leina chu to mahse thi ka nei that dawn phut chuan ei mai tiang thi nei that theih lo chu a hriawm hi ka ti lutuk a chuanin ka ei ta a pawisa kha chu tikhan ni mai rawh se ka ti ve a keimah rel ru pawn chuanin ka ei a chuanin amaina a sawi dan hi chuanin darkar thum hnuah thi i nei ang min ti a darkar thum hnuah thi pawh chu ka nei chuang lo a ngi awm zia le ka tia amah hi mi ina a awm ve tho awangin nu dawi hianin message te hi a lo en hman tur thin bawk si lo a ka thian te kha an mang ang deuh a chuanin a damdawi hming min lo thon te an tia ke chuanin ka va thon ve ta mai a chuanin ka thian te chuanin a owners a lo en tir a owners te chuanin hetiang te chu naute hlumnai lawm naute thihna damdawi nih hi an lo tia ka lo ei hman tawh bawk nen ke kha ka buai ta lutuk a ka thian nu hi ka va text chawng chawng a min lo hawn tu nu chu inga ti nge a thi nei theihna tina na a naute hlumna damdawi te min pek a tih vel khan ka va text a i leina nu number chu i leina nu number chu min rawn thon rawh keimah ka lo be tiang hetiang te chu a dik lo lawm te kha ka tia tikhan ani lah chuanin ole a ti char number min rawn pek hi a hriah lutuk a dik lo a awm deuhin ka hriah a ni thum ni li vel chu number min pe turin kan in ti tawh a mahse tur thlengin an leina nu number chu min la pe duh lo ani tikhan kan ngai tha chiangin ka hringa tikhan a pawisa khamin pelet le tal ro ni chuan khati em thil dik lo la ni le nga la tia avau le ta nei case siam ani pon message zong zong te nen tuna hian keimah pon ka kol veka anin biakna message zong zong te chuan case siam ani pon pawisa seng tewanga engtin man chui chok thilong che damdoi lei phal lo nangma lei ro min tia vai ka leya nangma zo kha boi turi ni kha tin case siam chung changa po har sat nai to pha chau do nangman tin ala vaulet le ta zui chewani tu na hian chon tam takina inril ro ron lang tura karin chu nawa pa yani ro mo ru kina in thup tum na ni ro mo tikhan bum le ta sianga chu inril ro zona pakhatom karinga ke pon chu karil ro zona omania mase an message te ka ena atira changa in biak dana te tin adam do ele in inkara midang a ron na thlengin na om fekani a hun rei tak kar khat kar ni chuanga in mung to he thil hi ata changa in biak na ani ne na date nen thlap khan thil om vekania tin Singapore housemate ta om reng te na thoko om reng te big takin housemate te hi chu checking nei thinan ni a khat tokin check thinan ni a
tlama sa mai khan an rai lo te HIV an kai lo te test thlap an nia chuta fail te chu thon ho mai tur ani an na thona khan thok zom thei lo tur ani chu ala rei lo ani khami ni tang phei ka chuan kar ni vel bor liam ta le ka khan test pal tlang thlap ani ti khan ati afin fia ching vewin rin oma ai poni se mizo le mizo in bum du da na chuan arab thla ka ti khop maya he dam doi hi a tho dan a side effect sang te kan bi kola kan en kola now ti tlak na man thin 97% vela thokari a tho that je chu 97% vel ni som ruk pathum chunga naw pai te an ti tlak na thin na an man ani he hi ti chuan a ngong thui zela a chop le chil khan na satakin thu thi chuak te siama luak chuak te le thi sang hliam nat na chi sang kha siam theya tin chumi zela a hnu zela ngong po hi arab thla khop mai naw pai lama har sat na to theina te ni atin pumna ti te tin cancer te hi ala thlen theini he dam doi man hian arab thla khop mai chuta adik lo amumal lo e tir phei chuan a pe kang chi ngat phei kha chuan le naw pai lo a phei chuan engtin nge thwang engtin nge omang enghar sat na nge to zu yang ti hriat thiam har khop mai tin a tuar tu ni lo tan te hetia lo ral khat thlir tu tan chon thil rap thlak le thil serious tak ani lo mai thei ma se a tuar tu a hanin chanila abik takin mei chia te khanin hriat thiam karinga a tuar tu a hanin chan taula in chan ni ta se arab thlak zile a poizia turte tin a mol pho thlak shim bokani tiang ei han ni shim te poka thil mol pho thlak ani tin a tho dana dam doi tho dan te a side effect zong te han hriat phei chuan anakin zela future atan po thil hlo om thei naw pai le zela tura te tin cancer risk te sang tu ani boka tikhan thil hlo om tak a in phum ru nem lu tukani edam do ei chung changa hian tin a kan hriat chho le zel danin a he dam do yang chi he tiang ang hi ol sam takin leitur om ani oma khoimhuna ngen leya khoimhuna nge an ti thin chu hriat ani lem lowa tin tuna a cha tunu hian tun mai lo hi midang te po alo cha sak to ani oma alo peto ani oma arab thla kho mai tin nge thonga adam doi kim lo khan enge dam doi tuna khan khatia kim lo a combination tuna dam doi chithum te po manga chinga te po manga khatiang anga anin pek na chan kha khami ina a ei hun turte a ei dan turte kha bithlia thlapin oma chu tho dan mumal tak neya khatianga a combination a in pek thin khania tuna khan kha mum khat chau kha e engtin ma thok lo angin alanga ase kha mi thiam te chuan a poi ber kha thil kha azuk khoi tu berani atina combination anga anin pek khan a thi thua chuak tu tele khatiang anga thok thei tur kha ania tuna hian engtinge ko chunglama effect ani ang kha dam doi pakat khan khatiang thil a thlen lo nan khan a in thup nan a taksa har sanalan lutuk lo nan he dam doi chi khat chau hi pe nge ni a midang ne na shal chhon le zel a dam doi dang te a combination danga malte te khan midang buma midang ne na shal chhong le zel turin khatiang khan a sem daranga a thet dar ta nge ni ang ti ngai to zui ngai khop mai singapore lama om kan nula tam tak te po khanin hei hi lo ngai thlaula lo chi kula ka du khop mai hetiang anga bu in bum na sa le rap thlak hi nangmani lampon theito pin ma lo la ula an hemi chau lawa po hian midanga te po alo thleng to theya alo thleng mek te po ni the tu na te po tin la tum mek ani theya engma hriat lawa uluk zoka hetiang misual ten tangkaya midang te har sanan manzel hi hemi laka hian nilawin ven film khurpo angai khop pin na hriat ani in bum na chhong lu tukani a soi thale taila cheng zali somli pathum man cheng sangai na leitira ti chuan chu dam doi chu nau ti tlak na ni si kha thinei theina period that theina ti na buma chu mai chu la ni lo chu adam doi po chu la pe full loin a poilai ber chawa pe a thil danga combination dang pe mi loin a pe a ti chuan adu lo thu le a hriat chu nuwa a thalo ti thu le a thin rim thu wa shila alo la vo le ta zoka ngeyom tak takin lo la tong khum le ta zoka ni hei hi chu ani em lo ka ti khop mai tin he thila hian kan ngai changa nga tuna hian tin kanon ti chuak tapot ani midang zelte alo film khur zok nan le inzir nan te an lo man theinan tu hen kanen ti chuak ani a tul angin ma kan la anga dan angin ma kan la anga tuna he thil ti sual tunu mi bum tunu po hian remna ha phuang tok a
mu ngai theina turin thei to pin ma kan la do na ni aril ro thlak hi ka tilu tuka ka ngai to zok le hetia ka soizong point ril ru na vong thei ni mizo le mizo te mun danga no maram shana maniram ni lawa mi khwal de kin le a shom ti reng reng in hunan manga in u na wa in ngei tlang taka chaklo na te le damlo na te in pui ton tu le in ngai sak ton tu ran ni la ya heti tak bai in bum na a thima se poi ti lo ti na ani deuh thome tu na hian chung po chung em in bum du te hetiang ang chi a thleng hi arap thla ka ti thleng ron to lo sela hetiang thil hi tu chunga ma thleng lo se Singapore bai ni lo khovel mun sang sanga tin Mizoram a ngei po hetiang in bum na chiang lutuk le arap thak lutuk le ten nom lutuk ki thleng to lo sela tin hetiang mi ten nom lutuk mi dang nun na po poi sami lo hi Mizoram a hian kan momo wa kina shet lawa chuwang chuanin Mizo namri nom nam huai sen kan in ti thin kha hetiang mi duk dak lo lutuk le biom thadu lo lutuk mi bum mang mi nun na poi sami lo hi Mizoram hian kan momo lem lo hetiang mi hi chu Mizoram a hian om lo ngam se Mizoram hian hring chuak to lo ila nei to lo ila thi ka du dan ani chumi tur chuan kan ril ru theu le kan nun phunga kan in control anga ya in zir tirna na sataka kan be ngai hetiang thil hi thleng to lo sham ro se ti kan du thu samani tin tuna hian hei kan malak tur chung changa te po hemi thila hian hongai takin in support na kan namo dona kong sang sanga te min lo support la turing kan ngen don chuni tuna po khatianga a hril to pon du to ginala volet ngam ania angoi mai big chori nom lawa thei to pin tran kan lang evidence amang te kan lakho manga thei to pin ma kan langa shemna apuang to ka mu ngei theina turin en chong trai na lamate mino shet pui vek to na nia